ngur nun sangi bo chan le abo dan maktak mai chu ama soidan angin soila pasal nei mai tur kan ito a ruat ki manei chu ka chak lo tak set min du in min mangai ti po ka ria ma se ka thin lunga hian mi pa tu e mo ngak tura tin ka omtlat boxi a ka thian thaber thar te hne na po engma ka soi du lem lowa engtia ma han lak tur nge ti po ka chuang hek lo zan khat ka mu chu in larna ang maya fi in mumang maktak mai ka neya kamu manga chuan mi pakhat hian ngur nun sang ruat ki manu pui tura ruat ni lo chu wang chuan in siam la i pasal tur lo ngak turin mun pakhat tu ma kalpo ngai lo na lo biruang che chu muna chuan i pasal tur chuan alaron zong chuakang che tin min lo hrila makka ti kher mai karil ru ipik tak mai te chu akiang duak ang loya khoi muna nge chu ka pasal tur chu kalo ma don kapu kan ti a chu pa vek chuan local ro i bi ruk na mun tura chuan ka hruayang che muang chang to lowin chula ya chuan kalini bi ruanga ti chuan i ei tur petu tur chele veng him tu tur chapo keiman karuat fel vek to e he thu hi tu ma i hril tur ani lo i thian thaber thar te hne na po atia ka zak le zaka chuan min la in min thlo pui tawang wanga kan kho bul lok khoi lui lama chuan min thlo puin thui tak ke in kan kal du na kala hriat ngai hau lo na mun kham sang taka chuan kan thleng ta a chu kham leng kir sang taka chuan tuya kho thlasung sunga chu tianga tui kho thla so na sa chu kala mu ngai lo wang chuan ka hlau em em a min hroi tu pa chuan helai tui kho thla hian lut ro le atia ke chuan kapu ka du lo helaya ka kal chuan ka thima yanga sin ka lo tia ama vek chuan hlau reng reng su helai mun bak hi itan bi ruk na mun hi ma om tlat lo min ring la local ro le atia ka kuta chuan min ka in chu leng kir sang taka chuan min chuk puya mak tak main chulai leng kir sang tak tui kho thak kha vek na phena chuan puk nuam em em mai hi alo om reng maya mak ka ti kher mai mihring te chen na mun ang mai na lo fai hliawa kapu helai hi eng mun nge ni ngai tia ka zo chuan anui hok hoka boi helai mun hi tu man na tlo po ngai hleinem helai puk ro pui tak mai hi itan liaw liaw asiam ani hi helai muna hian i thin lung lal fa pa ngei mei chu ilo nga kanga engma hlaw mi suang che itan thian tur nangma veng tu tur po ruat fel sa dia mani to tu na tanga hun engemoti chung chu helai mun hi khovel ani to ang kal dan tur ka hril che khaila hriatero rang takin helai mun hi ipan thuai don nia u man helai puk thuruk hi an tha thiang lo ti kha hriala local te le thil dang ka en ti rang che tin min kaya puk bang lung vek nia kan hriat chu adap kwal zai zaya lung chu aronin hong ta trua trua a ro pui ka ti kher mai lung kara chuan lutin ka zui phei ve zela thui vak lo kan kal hnu chuan huan moi em em mei hi kan va po no la chu tiang reng reng a huan moi le nal chu kala mungai reng reng lo theitin reng ra in pangpara vul chuk poka ramsa chitin reng an lo tlanak nak boka chu huan moi takla ya chuan dil moi em em mei hi atling pam boka chu mun nuam taka chuan hlim takin katlan kuala ka aw chul boka kapu helai mun hi van raman ti chuami kati hiala ani chuan boi nilove helai mun chu van ram laka chuan nep takani helai muna hian ni tin infiamin heng ramsa te hi itan thian thatak an ni tong atile a chulai ram noi pil ril tak maya chuan keima chawa khosak chu hre viau om tak kani lain ka om chak zek zek to a tiro le boi khuwa war nai ta e i hoang miang idu hun huna helai muna hian ilal fapa ngak tur chuan ikal don nia atia chu mun moi le nuam tak mai chuan mak tak mai hian min hi betlat ni mai hian ka hria a kir le chak na reng reng ka nei to lo kapu ka hodu to lo ka om hlen ngal mai ang chu ka ti chuak phonga za em em mai chuan anui chuak hok hoka boi om hlen thei ni lo i taksa kha i khuma khan ila hnut chiat lat si a i taksa nen helai mun hi ila pan thuai don nia atia
hre zetin chu huan mawi tak mai chu chhuah sanin puk lampan chuan kan kir le ta a kan lu na ngai ve ka chuan chuak le in chulai mun kapan huna kalu dan tur te chu uluk takin min hril le thlapa chung athu sei te chu ngun taka ngai thla in ka thin lung pheka ziakin ka vong thangal thlap ani kan in kan thlen le meu chuan khuwa var lek lek to a karuma kan lu chuan min hroi tu pa chuan rang thei ang berin ilal fapa ngak tur chuan puk lam khai pan thoi don nia ti in min hril hnu chuan abo ta ngal de ya khuma ka taksa lo mu bala chuan ka tharau chu lutin tui tak le ril ru thamuang zet chuan ka mu hil ta siai siai ani kanu in room kongkaron kik dat data mamboi tho to te ni po sang to lu tu kania aron ti chuan khuma tang chuan tha thau zetin ka in per thau thuaya nu karon thau ngal ti in zang va in kalo chang ngal vara ka pasal ni na tur wanga karil ru ipik zong zong te akiang to boka ka chung te tan po tuk dang zong zong a in mu kan wa mani che kang kan chung kwa po kan hlim dar dar khop mai karil ru te chuan tu na tanga hun rei lo te a chuan mi bo kan to anga keima wang hian in la tap tlok tlok don sia kanu kapa min ngai dam ro u hei lo du than tur dang ka thawat si lawa ka tiru mol mol renga mak pa tan an du em ruat ki ma chu an mak pa ni ngai don si lo kanu le pa te la ka chuan ka in thiam lo ve reng mai ni rei lo te hnu a pasal nei mei tur kani do wang chuan kanin chung po kan singsana sa to le a chan chu ka pasal tur te hi mina mai lo tak chung kuan ni wangin keini lampo kan phak to ka lowin buat sai ve kan du wang ani ber chhun lama ni lenga kan buaya wang chuan zanri ai kham ve le kanu hnena ka thian nu tharte i naktuk lama in sutura ka va som lok tur thu soin veng mor lam chu ka pan tanal nala tharte te in ka thlen chuan zorama po lo leng ve a nu in teu to sia tin min lo fiam ve luta uzoram naktu ka kanin sukna lokal ve te che i thom hno te kha nu kan ni hnu chuan ka suk sakarem to don si lo che a tin kan fiam vel chula tharte te nu fangil nei lutuk hian min ti dam song song thin an nu fanuna hian o ru kanga hle thina hetiang han en mei chuan ro sum chuan tur eng ma chuan nei lo ma se hausakna thoru kan nei thung si a keini in sum man sen lo kan nei lain an ni re thei tak hi ka ona abang chuang reng reng lo rei po om lovin ka hole ta thua ya kalo ro man lok to angin naktuk mai a ka tumram chu ka pan don to a ka thin lung lal fapa lo ngak tur chuan tu mat lo po ngai lo na mun chu ka pan don si a kan in ka thlen chuan in leng kan lo nei lai laya mi then khat chuan kan mo nu mel tha tur chu khoila mangai len vela tin min lo fiam chula fiam thu vek chuan kanula rei to don si lova nula thlimna kan chen vela ni kha tin kan chang ve thuaya kan vai mei chuan kan nui dar dar renga kanu le pa te in kara chuan ka in thol ve ta ka eng tika nge ka mule don ka hriat lo ang bokin dam takin ka mule ngem ti po ka hriat miau lo wang chuan ka ngui ru ve reng mai eng ma ka thil tum ten theve si lova lim tak chuan an ti siam siam renga in leng an chin dara in chung nokte ka ti fai le zung zung nu chuan kanu le pa te kamang tha a room lama motor chuan ka lut ve ngala ka thom no ka ken tur ho chu uluk takin ka khung fel sa diama ha dam takin ka muta siai sia ya tuk chuan ai kham ve le chuan ka thian nu tharte nen chuan in suturin khoi lui lama chuan kanin phur liam ve ta nak naka ka thian nu hlim tak maya atong siam siam lai chuan ka en le wang wang thin ka ngai don tak zet tu na tanga rei lo te a chuan ka kalbo san to don si a hril hai taka min zong tur vel ka ngai to chuan ka khongai lutuka ka mit tui het la lo chawani lui kan thlen chuan kanin sungal mol mola ke chuan suk tur ka nei tam lem lo wang chuan kan chaka lungpui chunga chuan mu in nisa chuan ka in pho ar ara tharte in sulai chu ka fiam zau zau renga lal thian zora ma hi nei ve to meiro a hel ngun riau che in ka hria kan ti chuan a beidon don tre pa ka chang chawang an ran ti thina kan nui dun le tlor thin tuna zet chuan ka thil tum hlen tura ka chet chua hunta
ka thom hno chu akin tu ma mu lowin luimong lampang zo chuan ka kalta a muang chang man ka ni lo ti ka sia tuna po hian min zong to mai thei ani ka kal to na ni awangin kong laka chuan bahla mi lowin ka kal zung zung theia ma se ka tha mangnge ya kan kalta kara la chuan ka chaw kher mai karil ru man mo boxi chol khomwang lo chuan ka kal tangat ngata khothim ma nge ya leng kir kha ka thlen man lo chuan kalu dan tur kha zan thim hnoya chuan ka hriat lo ka hlau si a ram hnoi pil ril taka nula ma ni te chawa kalchu athamon thlak lo kher mai ma se ka zalen na tura kong om chhun ani awangin thatho takin puk lampan chuan ka kal tlau tlau zela ka chhol hala tui ka in bak lo chu kading khomwang lo hrim hrim man mo taka kal ka ni boka thim ma in puk chu ka thleng ta rama tu man min mulawa puk ka thleng thei chu kalom kher mai chu leng kir sang tak tui kho thlak sung sung na chuan dim tak le fim khur tak chuan ka chuk tha a him takin puk chunga chuan ka lut tamaya ka thoveng huai thei reivak lo ka thu chol te te a khothim ma nge ya huan chunga lua ka in no por na tur thei tle ma zong ka lo angai ti ka pumri rok rok atang chuan ka ria puk lungbang in tiang ur mei chu kan zut kol dan dana lungkong ka chu arodin hong ta tua tua rang tak chuan huan chung lampan chuan ka kalta a huan chunga ka lu che chuan thlifi min chem hewa engtine moria wa ha damna in ka khat ta ngala kamit chu ka ching wanga heram noi pil ril takmaya hian mi tu emo lo ngak turin engchen chi nge ka omdon ka hre hau lo ma se ma ni chawa helai muna han kho sak chu hre nekin ka phur riau boxi ka hnung lama tang chuan o hian khai thamo min ron ti om than hian ka hria a ka ril ru te te chuan helai muna hian midang an lo om ve renga ni mo ka ti a rang takin hnung lam chu ka hoi thuaya ka mihring pui nge mei mu ka bei seilain mihring o zong ka hmulo zong rual hian lo om tewa tunge mihring o ang chi amin ran patu khanita angle makti na in ka khat ngal chung zong rual ho zinga alian ber mai chuan kalal nu keini ho hi helai muna i kho sak chunga i thian tur te chu kan ni e aron tile a keima hi min biami kati chuan chung zong rual ho chu an lo butliar tliara mak ka ti kher mai he huan hi huan dang dai tak mai chu ni phot mai le an zinga lian ber mai chu a ram ta tuara arin em awang chon ka phuzok nge chung zong rual ta chu an tlan dar ta sunga ka thil mu chu mak ka ti em awang chuan ka mumang emo ka ti hial thei reivak lo nuwa chuan chung zong ho chu an lo kir le a theira min tui nai tak tak an ron keng chawa helai muna min hroi tu pa thu sei kha ka chuak rum mai an zinga lian ber chuan heng theira te hi fun la khothim ma in puk lama kir le thoi ro le kalal nu naktuk lama he huan chung hi kan fan kol pui don chania tun din muna chuan mutha dam imo mo riang atia theira te chu funin puk lampan chuan ka kal le ta nak naka ka hnunga chuan zong rol ho chuan min zui dam dama chulai muna lal ang maya min lo chei bol tu te chu katan chuan thil dang lam takan ni heng thil hi thon thu aba ka om kalo ring ngai lo khani a atak tak nge yani boxi puk ka thlen chuan an zinga lian ber chuan kalal nu lut to ro le helai puk chunga hian I him to kang engma hlau suang che o puk chunga chuan nangma veng him tu tur a hran ruat lo kania thlamuang takin chol ha damang che kalal nu atia puk chunga chuan kalu santa a kathil ton me khi mak ka ti ani khang zong tong thei te kha engi anom ziani ta ang le zong rualin theira tui nai tak tak min lo hon sak te kha tui ti takin ka ei bora kan ina kanu cha chum khovat wat te chu kamithla alo langa ka ngai rum mai chu tiang ani rual chuan helai ram noi pil rila ma ni te chawa om chu ka hre chuang bok lo khwa po thim fel der to a ka kutle ka mai te chu puk malama tui kho thla chuan silin ka in phi phara thok le khata puk chung thim tak chu aron eng ta sura mak ka ti kher mai puk satli ve mai me mokalo ti kha mi hausa in an room chung du to kanala an cheitir ai po chuna nal jok fe ang
ropui ka ti em awang chuan hlim zetin ka hoi kual ruaya chung thil thleng zo zai te chu enge ni tangai kei hi mi bik chu kalo ni tak takem ni le tuna hian kan khuwa lungdu pa chuan kei hi min zongin mipui an vir boi mup om si a keila helai puk chunga hian nuam te takin ka om mek chu ani si a kanu le pa kamithla an lo langa tuna te hian keima min ngai tu em awangin an tap mek ngei om si a karil ru te chuan pasal min nei tir tum lo ula chuan heng thil zong hi a thleng lek lo tur tiril ru newa chutia karil ru ka kom mel lai chuan rimak le rap thak em mai hi ka hria a eng thil nge ni tangai puk malam tui kho thla tang chuan aron chuak ni hian ka hria a launa na men lo chuan min ron mana in ring fe chuan tui kho thalam chu thodep chungin ka hoi renga thok le khata tui kho thakar tang chuan rul pui lian em mai hi aron tleng lut ta zur maya ka hlau em awang chuan ka dang sopa pu ka tang chuan rang taka tlan chho tumin lung bang kong chu ka zut kual ruaya ma se in hong thei der to box si lo rul pui la chu puk chunga chuan adaron tleng lut zur box si he thil thleng hi enge ni tangai he puk chunga hian i him to kang min tian ni lom ni launa awang chuan ka thidang lo chau to puk banga chuan ka hlau em awang chuan cheson ngam to lowin ka ding zum reng to a rul pui chu ka ma chuan aron in kual ta ruya min dol dei dona mokati lai chuan ka ma chuan alulok bur chu aron ti ding ura ka be sei lo lutuk thil chu ron thleng le ta mihring o bok chuan chibaile kalal nu kei hi he puk chunga veng him tur che a ruat chu khani e aron ti le a makati na chu anasale zual sau he rul pui thleng hian mihring tong ngei mei chuan min be boxi ka chunga thil thleng zo zai hi enge ni tangai angai na reng ka hrep halo ka hlau lu ta wanga kalung phu rang lutuk po chu ala re mai theilo ka ma a chuan sofa khum dup nuam lutuk ang mai chuan rul pui chu in kual ruma kalal nu ron muro le voin lama ikal chaw boxia i taksa khan chol ha dam amamo to hle ni kha aron ti cher chua ya lau chung chuan rul pui chunga chuan kamut tarana lau chung chuan rul pui chunga chuan kamut tarana voin nia ringot po hian eng thil mak zo zai nge ka ton tak mai hi chhun lama ka kal chaw em awang chuan rei po rial lo chuan kamu hil thuaya ka than har le meu chuan khuwa lo war to ka khum nuam taka kamut aya le tam takin rul pui chunga kamu hil tui zok tlatani chu zimar tala rul pui chuan chiang tak mai chuan min lo mel kuawa ka phuzok thei ka hlawa wang chuan ka au chuak lo chawani chu rul pui chuan hoi hom zathian imutuyem kalal nu min ron tile a kamutui ani ti en tir nan kalu chu kalo bu ngawa in phi fai tur chuan rul pui chunga tang chuan ka zuang thathawa rul pui po chu aron chave ta tuala ka mai ka phi zo chuan rul pui chuan kalal nu chol ha dam turin ka kalve to ange khothim huna nangma veng turin kalo kir leang atia leng kir sang taka chuan a thlok thlata zura ka thil ton zo zai hi enge ni tangai o mihring chu kalani ve tho boxi zong le rul pui tong te thlenga ka hriat thei tak vek mai chu le thil om dan chiang tak min hril fia tu tur he ka mamo kher mai kalorin dan chuan keima chawin kalal fapa chu kho har takin ka ngak done mokati a thil thlen dan chu ka be sei lo dan lam thil hlir ni tlat enge ti ber tur po hrelo chuan ka thut tloka khang zong rual ho kha karil ruan lo langa huan chunga lu tum chuan lungkong ka te chu kan chula nizan lama in hong thei si lo kha muang chang in aron in hong ta tua karil ruwa zo na tam takalo lut engwanga nizan lama khan pu kongka khain hong thei lo nge ni le he pu ka hian thuruk in thup enge motak chu om nge nin karing tatlat tani puk po na kan chuak che chu zong rual ho po chu puk kongka bula chuan loading tham loma min lo mu chuan an sham ri noi te chu thupe khau tak dong ang mai hian are ta diaka kalal nu imutui bokem tin min lo bele thuaya he thil thleng mek hi ngaya nei a har ka teri tlatani ka mahuna hian eng thil mak dang nge lo thleng le zelang ti min ngai to tir ruma
an zinga lian ber chuan kalal nu heng theira te hian in no puarla he huan chung hi kan fan kol puyang che i hma hian ti tur tam taka in chopa chak takai theinan tha taka en kol che hi kan hna tur ani atia hetiang em hian pathian thil siam hi amoyang ti rin ngai na reng kalau hrelo chu huan chung chu kate khin ber chu eden huan an soi thin khani berin ka ria pangpar vul chuk te savaram ri te chuan huan chung chu alua khat veka nung chachitin reng te chu in ngai takin an tual chai mek boka ramsa ataka kala mu ngai mi lo te po chuan lal ropui tak mi puiten chibai an buka an kun suau so thin ang mai khan zana lantir nan ka ma chuan an kuna dil moi tak kama chuan sajuk nu fa hi hlim takin an lo tla duna dil ni sai na chun tlet sur le chu sajuk nu fa moi em mai chuan kamit an langang mai munom te taka ka en reng lai chuan sajuk no te chu kalampan chuan ron tlan phei thau thawa min hlau na nei mi lo chuan a hmui chuan min ron nor dat data hlim zet chuan a hmul faisar mai chu kalo chul sak hiawa pui chuan munom te fe chuan min lo thlir dau dawa huan chung zona chuan ni eng ron hlia khup thei khopa lian mu pui chu ron thlok kwal duaya van sanga chuan a thla zarin a leng duaya ring zet chuan a ron rama chu tiang em amulian chu an om thayang ti rin ngai na po ka hrengai lo zong hne na chuan khi mu khi avalian em ve ti in kalo zota zong ho to pa chuan kalal nu he huan hian thuruk mak takane yasin kha mu pui kan mu kha he huan veng tu hi ni a tun ma chuan he huan hian huai ne ya chungram hoi ho chu he huan hi rei tak chung an lo lo lum to thina ma se he huan huai lal fanu chuan thil thiang lo poya khoya wangin he huan atang hian no chua ani a chuta tang chuan he huan chunga hian alu reng phal sakani to lowa tun thleng hian he huan chunga lu tum hian alaron bei fo thina khamu puilian tak khan thil diklo awmem ti chunglama tang khan en kualin he huan chunga hian thlok kwal reng thin kalal nu tu nari chuan thil zong i hriat vek hi remti sak ilani ri lawa hun har satak machon thei turin na satakin ilawin buat sai ve ngai don ani atile a ke hi nung cha te le ram hoi ho in kara hin ka ding don mi le kalo ngai dan chuan ka pasal tur helai hmuna hian kalo ngak don ni khan ka rasia ka thin lung chu hlau nai na khata ram hoi ho aron sai rik phei chuan ka tim sung thei huan chung chu muang chang chuan kan fangkual zela huan mong lama chuan thil mak deuh mai hi kan hmu a fang mir bu hi ka te khin ber mong kung lian em mai azung po leilama thak sung to khopa upa a chuan alo uai nula zong ho to pa hne na chuan khi thil khi enge ni ngai avalian em ve tin ka zota zong ho to pa chuan kalal nu khi thil khi alom he huan huai sai tuang pele a hoten huan atanga an no chho chan chu nang hi ma sang atang to mi bi ka ruat lokini a keini nungcha te ne na inzom tura duan lokini asin thil tam tak i hriat hi tundin hmuna chuan alangai ri lawa a huna thlen huna chuan engkim hril hriat ni ang atia chu fang mir bu ang deuh chuan karil rualu tlata a chunga khan eng thil nge omang ti rin dan tur po ka nei thiam bok si lo ma se he thil wang hian he huan lo lu ma satu ram hoi ho no chua anni pha hial bok si apoi mo tho khat chu ka ring ve to pa tuna kathil mu le hriat to te po khan karil ru hi achok boi noi to ni ni khat lek ala liam na in kamishing pui te po kalo thei ngil min der ani ti ka hre chuak zoka chonu her vela chuan kalal nu ikir to angu voina tan chuan kan fangnem tok to e he huan thuru khra cheng tur chuan hun tamila ne ye zong lalpa chuan ati a muang chang chuan puk lampan chuan ka kir le ta a